ole tunchuma kan video chuan kumsang ni som pakwa a thil thleng a hun laia rampum deng chhuak khopa mi te ngai ven le a hria apiang deuh tho in thil thleng thei po a an ngai lo chanchen lung chhia thlak em mai in ngai thlau don ti ang December ni kumsang ni som pakwa khan chonhulam darli le achan ve vela Mumbai police te chuan thil thin ti thong tak mu an nei tlat mai maya nakri Mumbai ya veng pakhat huam chunga police duty te chuan mithi lui kyang maya kongpui sira suitcase pakhat lian thave tok tak an hua atira chuan jinvei wak thaupalte an ringin enga te wak an ngai lem lo ama iro chu suitcase chu alanda na le a umda na ala thar that ema wangin anjinga then khat chuan belchiang lem lawa hankal san le mai chu dika shelavin thuiwak lo an kalpil hnuwa an let lia suitcase omna chu pan le in an bachian tangenge ani ama iro chu joyson tuma an han khai don chuan chuti maya khai son thei ani tatlat lo anrin ain alo khin dai maya an han soivel po in chutianga thil om hanri rok rok emo an shelem lawa ma se engemo chu a om ngei ti an chiang tlat si ti chuan hon tumin an beita a ma se alo in lok awangin chuti main an hong theilo hun engemo chen an be hnuwa wani thlak takin alok chu kar chhia in an hong thei ta hlova chuta suitcase an han hona an thil hmu chuan a hmutu te a thongin a bar khai chiang nge mai a chunga chuan mishing taksa tanbun ti sha reng reng lo omin taksa bung then khat ba ka aban le ake asangin alo omboka an thil hmu chuan ati chi ai ve viau te po anyang police then khat phei chu mishing taksa bung sang sang hmu ani na atangin rang takin anin thiar fi hlem nge nge ruang omna suitcase an hmu na hi Mahim Beach mithi lui kyang mai ni in an ruang hmu chu tunge ani ti hria chhuwa tumin ma an langala ma se chuti maya hria thei ani lo heta hian ruang hmu ani ba ka kamis pakhat korlum pakhat le ke kortluan hmu tel ani a heng thomhno te hian taksabung sang sang te chu alo in tuam thlap bok ani reilo te chungin ramchung news channel sang sang te chuan breaking news siamin an pholang hal chaw chawaya suitcase chunga mishing taksabung sang sang hmu ani thu hria piang te chu an thu hria chuan a thongin abul hnai vela omte po atiral khel man viawa Mumbai police te chuan case serious tak ani ti hria in thil thendan chui chianga mola turin Mumbai crime branch te kota alhan ngal zuya Mumbai crime branch lamte po in chanchin hria tir an ni vele an thudon chu bo zoin ruang hmu ani na lam chu an pan ve ngal boka an wa thlen chuan taksabung sang sang le thomhno lo om ve then khate chu an han en le thok thoka heta hian wani thlak takin thomhno lo om zinga kamisa chuan boral ta ina thomhno aleina dor ni om tak ming an mu chhuak ta hlau mai chu an nu chuina atana thil changkai tak ani theidona an hria ta wangin an kol changala ruang en felna le an ti tur sang sang te an ti zo hnu chuan kamisa an le khammu atanga dor hming an hria chhuwa tak west kurla belgami road lam chu an pan le ta a hetia nu chui tu ten dor an wa thlen hian thil chin chang le thil om dan engemaw chen dor nei tu te lam nen an soi ho hnuwa nu chui zel na atana poimo em tur thil an shathar lia heta hian dor nei tu lam te chuan amma a an thomhno shal dan le crime branch lamina an thomhno ron ken te chu en fiana te nein an dor atanga le chhuani ngei chuan an hria a amai ro chu chiang tak ero chuan an soi thei bik lo bil an lo ka to na te highlight in thomhno an shal ni nia an hria ta ming an hai chho pakhat chu ani theimai rin alian tak an nei le a chiang le zola hria tumin crime branch te chuan ma la ngalin mi sang sang ming an lak zinga poisa in hlan na pheka chuan binet rebelio ti ming an hai chho chu ngai ven zui devin tungi ani a khoilam mi nge ti te hria tumin ma an la zela Facebook lama po binet rebelio ti ming zongin an be ngor vya mai heta hian a hming angche ami engemaw zat mu chhuani in heng an mi hmu chhuate profile le an thalak te po hi an la khom zel boka ti chuan hun engemaw chen chui zuina an nei hnu in an mi hria du nge mai ni an hriat a profile picture a
korlum sen ha an hmu chu an chui bing zui ta ngala heta chuina kal zela hian Facebook ID atangin suitcase chunga ruangchan som an hmu ngei kha ani ti hmu chua anita a Bennett Rebolo hi aboral hian akum somnga pakwana amang mek nia tarlan ani bok police thu chwa in atarlan zeldana ama hi musician ni in music chi sang athiam ba ka a profile alandana po guitar thiam taknia tarlan ani a tin zailam po ati theiviau nia soi ani nge hengba ka hian Fun and Music Enterprise dinin malak na lian thamtak sumdo na lam akal pui boka chu mai ba ka a Facebook account lama te po a visiting card siam tir chu a post ti hmu chwa ani a chu visiting card Facebook lama alo post chwa to a address chu crime branch lam te hian la in malak dan tur kong thar an dable a an thu don le an thu sha thar ang zela mala in Boralta visiting card Facebook lama an hai chu address Mumbai ha Dwarka Kuns lama chuan crime branch lam te po reilo te chungin an wa thleng zuya amai ro chu heta hian in an wa thlena visiting card in ziak address a an wa kal chuan tuma reng hmu tur an om tlat lo kongka poi chu tala hian alo in kal thlap boka chutia police rual motora kalta chu vengmi ten engthil nge ni ta tia ngai ven hlomin police omna chuan an ron pung khom ngala thil omda ne thlendan police lamten an shil hnuwa veng chung mi then khate chuan in nei tu chu beneta ani thote hun engemaw chen ni som vel liamta atanga a hmel an hmu ngai to lo thole a omna chin an shat lo tho an lo shil ve boka tin beneta chuan fanu kom som pakwa vel upa Aradhya Patel anei thole an pa fa a an khosak don thote po soilangin afanu po apa ang thowa an hmu ngai lo tho an lo soi ve bok ani hetia an chena ina tuma hmu tur le biak tur an omya lo chu crime branch lamte po an buain angai na an shelo hle a chu mai ba ka beneta achung changa ruang chu ama nge ni ti finfia ani chaumek laya afanu Aradhya I omna chin shiat ani lo le zel chuan nu chui tu te ngai to na ati boi hle boka hetia nga afanu nia an soi Aradhya ipo ahmel motora omtelo zel bok cho zona atamin engwanga chin shat lawa omnge ani ti chu zona om ani le ta a chuti mek lain veng chungmi te hne na tangin crime branch lam te hian beneta fanu Aradhya chungchanga thil thar shat an nei le ta hlau mai veng chungmi te saizel danin afanu tia an soi Aradhya hi afanu takni lavin chung ko khosakonga harsave chin tak te hne na tanga no pangti ani laya beneta hian fa atana alak le a enkol seilen ni in an soita a hengba ka hian beneta po in nopui panhe nei to in anopui te po hi a then ve ve to ni in an soi chutiang te ani le tak zel awang po anyang chu crime branch lam ngai to na a chuan benetan fa atana alak Aradhya I omna chin shiata thuzo fia tura lak pho chu nu chuina kal zela an so na ber tura ngain Aradhya I omna chin sha tum chuan ma an la leta a hun engemaw chen Aradhya I biak po na tor number kil sang changa an zon hnuwa a omna chin an she thei ta hlawa amai ro chu Aradhya I hian police lamin an biak chan le an kau chan chu loman thiam vekin chuan lam siamin police station lama kaltura an ti ni apo akal du tatat lo chutianga an kau anga kal lo ta chu police lamtan ril helna zol sovin atopa chuan mobile location kaltangin December ni sari kumsang ni sompakwa khan an man tangi nge a hetia an man hnu hian thusang sang zo kwal ani hnuwa kumlama po a lano pangta chu orei atang theilo fa atana la tu le apa anga alo en thin beneta chu an tha nge ani thu apuang tatlat mai heta twal tha ani na hian ama ba ka abial pa kumsom pakwa vela upa alimaya chaus po atelve tho soibokin crime branch lamten an thu don chu an bo zui le a ato pa abial pa alia po chu manin thu zo fiana nei ngalani a he twal tha na hian ain nam hnoi nge ani ti finfia ani tabok ani kan tarlanta kang khan Bennett Rebolo hi musician ani ba ka zailam tuimi mun sang sanga te po a zaya lozin chuak pho to ani a
hengba ka hian nupui po pahnih nei to in anupui te hi a then ve to a hetia anupui te a then ve no hian hun engemaw chen mani in a khosaren rona chumi hnuwa aradia hi fa ala in a en kol sei lian ta ni in an soi crime branch lam thu chwa in atarlan zel danin poi khoi tu pu aradia ile abialpa ali te hian tualan tha chan lian tak an nei ni in an soya heta achan an han shiat me chuan crime branch lam te po in mak an ti hlea an thu chwa in atarlan zel danin poi khoi tu te in puana atanga alan dana bineta hian fa atana alak aradia I chu alo tlei rol chwa phata tangin mani fatak ni talauta chu a thlir dan adang chho deuh dewa tlei rol ti sa in phut moi tok vel ani atangin bineta hian aradia chu mi patmi chian lam rong kaya chaile zarboi ani ta zau zau mai atira chuan aradia hian thil omse a hrithiam mai lova pa le fa in kara mangaina angtora ngain khum khata hantlu zal chang po an nei fowa ma se hun le ni aliam zel hnuwa beneta chuan a fanulaka moilo tak taka che chang ane chhota aloni ti chuan aradia in thil omzia le apa kho sakdan zong song a hmuin hlauna in a khata amai ro chu in khata an pahni chawa khosa ani boxi awangin atan ti ngaina vaka omsi lo chutiang chuan hun she om tak a hmang thin ni in a soi ma se bineta hian mi patmi chhiat na hi a man pui nge yem ti ero tarlan engma omlo thung heti lai hian aradia ipo tlei rol ngai zong sherwal ni ve to in alimaya chaus nei hian anin ngai zong ta a anin ngai zona po he thil thlen lai hian lari lutuk lavin aradia hian hun engemaw chen chu abial pa bula hian alaka apa kho sakdan le omdan zong zong chu a je ve boka ma se a himna zel tor angai to awangin abialpa alimaya chu shilshat ve tha sha in moilo tak taka a che thin dan zong song le sex thinga manpui atum thin tho te chu a shel ta veka chutia zep nei mi alawa aradia in abialpa shil nu chuan ani po chu a thin arim hle maya a thian nu le angai zong sahimna chu akuta oma shive in engti zong po a ven himna pek atiam ve ta ani heti la hian antana boy thak ta chu benetale afanu in khata an khosadun chu ani ome alimaya tan takpo angai zong chu ven him tumin ma han laviau don po ni se atan ti wak ngai na aum lo ani ber amai ro chu atopa topa an pahne chuan thutluk na lian tham tak siam tange nge in beneta nunalak chu aradia I himna kong om chuna an ngai ta mi a alimaya chuan ro hmana siam pui aradia I chu somin ani po in ahun kal to te a chhuile thnuwa apa ina alauti chindan song song ngai to chungin abialpa alimaya thutluk na chu apom pui ve tange nge a heta crime branch slam thu chhoin atarlan zel dan chuan aradia ile abialpa ti hian beneta tha dan kong zongin ruam man sang sang an siama ma se chuti mai remchang an humai theibik lo amai ro chu hun engma chen remchang an zon zel hnuwa a chena vakola a November ni somni parukum sang ni som pakwa khan an tum chu ti hlotling thein beneta nun na chu laksak anita ani The Midday News in atarlan danin crime branch lamten tol thatu aradia ile abialpa alimaya te hian beneta chu an chena ina jingkara athingpui in zau thu chaw lai chu thokle khata ahnung lama tangin maubungin anwani in an soi heta anwak na hi ana thokhat ve viawaniang beneta chu chhuata tlu in alu hai chuan mule mal anei lo ngala chu vele aradia ile abialpa chuan chemte in ataksa mun engemaw zata vizuin beneta ero tang thei om to lo thisen a chhuan sakto boxi awangin a chaw to hlea ma se hetia chemteya an vi hnu hian alaboral mai lova a chaw ero a chaw viau to thung hemi hnu hian rannung thana hlo spray chi mangin a hmaya an kap lea aka chunga te kalu sakin a hnu rei vaklawa beneta chu aborol zui tamai ni in crime branch lam te hian an soibok hetianga aradia ile alimaya te hian tolan tha ma hian ti dan sang sang te zirchiang masa in ruwa manna chu an siam ve takna a ma se atak an thlena tolan han tha mi chuan hlau thona na satakin an pahni hian atlaw buak ngala an lo ruwa man to sa te chu man tlak le dona an ngai lo nge ni
ti dan kong dang ruang da thadan tur online mangbokin internet lama an song le a chuta chuan site sang sanga an lu kwal hnuwa ruang chu chan soma mun sang sanga the thang chu midang te laka an himna tur bera ngain ruam manna an kalpui le ta a te chuan ruang chu bung sang sanga chandar nan sa channa chem dor pakhatami le chopin beneta ruang chu bung engemaw zata an chon somta ni in dami de hian atarlang tin ruang hi ni thum chung ngot mai ina kolin the thang dan tur le ruam manate an siam fel hnuwa aradia ipelpa alia chuan a thian nai tak pakhat phone mangin awabia a an ruam manale an thil ti tumdan song song te soipuin chanpui turin asom ta a ani hian ponama tangin atuldan angin alo chanpui thin ani tualan tha tuk November ni somni pasari kumsang ni som pakwa a aradia ile abelpa alimaya chu pona chuakin pon lama an thian pa phone manga ruam manna an siam pui thin chu muin ti zel dan tur an soi hawa heta hian kopara hun an man zo hnuwa beneta ruang chan somna tur chempo ani hian ali saknge nge atuk November ni som thum kumsang ni som pakwa a an pathum hian chhun lama an mamo tur sang sang sarang le suitcase te an ngai to a tin hengba ka hian an thenom maya grocery dora kalin jumbo carry bag engamazat an leiba ka room ti rim tuina te po an leya zanlama an pathum ve hian beneta ruang chu ama che na in ngeya suitcase a aleng tok tur angzelin hunria ta ngot tan bungin an chan somta aloni te chuan chung ruang an tan bun te chu suitcase a da ol samnan ti in beneta thomhno vek mangin an tuam thlia thlia hetia an tuam hno hian thil charna tepin an char ngal zel boka chumi hnuwa suitcase a taksabung sang sang lian de ohlek an da fel hnu chuan taksabung them te deuh te ero arem chan dan anga Mumbai le a che vela the thang tumin ruam manna an siam le a ruang chan som suitcase a lengtok an rem hnuwa November ni som thum kumsang ni som poko zan ve khan an pathum chuan suitcase chu mithi lui lampan poin lui kianga kongsira suitcase chu an hnu chhiata ani khatia crime branch samin mithi an finfia hnu le suitcase a ruang bung nuai an hmu khan taksabung sang kimlo alo omnol ti an shengala suitcase a ruang an hmu na bulmaya mithi luya te po taksabung sang dang ala om ngei ringin luile a chhevel te po an dapta ani kha anrin angein mishing rong ngei niya ngai thei taksa them engemozat an hmu chuak nge nge crime branch samin thil thlendan le tol than a thil omdan zong zong an hriat no in poi khoi tu te chanchin le an din mun zir chiana an nei le a heta an document te theu zir chiana an nei hnu hian aradia I documenta thil fil hel an hmule tlat mai aradia I chu kumsom pakwa upa anga chinchhia le record ani a amai ro chu document zir chiana lama kumsom pasari mi chau ani ti hmu chwa ani thung crime branch lam thu chho in atarlan danin aradia I pian kum dik tak jok chu July ni somthi pakhat kumsang ni pahni ni in tualan tha ni thleng khan kumsom pasari le thali ba ka ni somni pathumna amang mek ni in antarlang hetia danma a kumtling lo alani boxi awang hian ani bi khi jelama la thon thei ani ta boxi lawa chuwang chuan ko thupek angin kum atlin ma zong children's remand home lama dalu ni in abialpa alimaya le an thian pa ero thuboi ri tak siam sak an ni hnuwa jelama thon anita ani